Pathian thu kan chhiar nghal mai ange. Amosa, zawlnei Amosa bunga chang 14 hi kan chhiar ange. Amosa bunga chang 14 In nun theih nan That lohna zawng lovin thatna zawng ula. In insawi angin, tin in sawi angin Lalpa sipai hote Pathian chu in hnenah a awm ang. Tin in sawi angin Lalpa sipai hote Pathian chu in hnenah a awm ang. Sualna chu hua ula, thatna ngaina ula, kawngka ah rorelna chu tungding nghet rawh u. Joseph ho hi mi la awm chhun te chungah chuan Lalpa sipai hote Pathian chuan khawngaihna a deh a nei dah lo maw? Ni. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian fakna hla mawi tak mai Ruatfela te, Remruata te kaltlangin kan ngaithla a, kha kha ka duh thei em em a Pu Zarmawia hla a ni a. E, i ta ka ni e, tia. Vawiin atan chauh a ti lova, a chhunzawm lehna hi chatuan atan ti ni tlat a ni. In hlasak ang ngei khan nangni pawh, a ngaithlatute pawh kan zavaiin Pathian ta ka ni, chatuan atan ka ni tawh tih hi kan rilru leh kan thutlukna ni sela. Pathian fak leh chawimawi hi kan thupui ber ni bawk sela, ka duh khawp mai. I sualna te i fel lohna chu mi in an theihnghilh dawn emaw i ti ang e, an theihnghilh dawn hauh lo a nia. I dam rei leh an hre rei a ni mai. Nangmah chanchin hre hre chiangtu apiangin mihring chuan an hre rei mai dawn. Mahse hei hi en fo vang che. I mihring puite i thiante chuan an hre reng ang, mahse Pathianin a theihnghilh sak daih chawh che tih hi theihnghilh ngai suang che. Pathian ming fakin awm rawh se. Pathianin min theihnghilh sak vek a, a kan sualna leh kan fel lohna te chu ama hnen ata Pathianin a thai bo vek tawh a ni. Khawvel mihring chuan chu kan sawi angin kan dam rei leh an hre rei a ni mai thei maw? Kan sualna avang ten, kan fel lohna avang ten a engemaw ni hlek a hmanah pawh a ni chu chutiang chu ni reng a, kutkem nei nia lawm. Maw, fate pawh i han nei anga Pathian zarah fate i la nei ve mai thei, nupui hmu zo tur awm chhah hmel te pawh kan puiin ka hria, mipa ho te pawh hmel tha fu hlawmin ka hria a, i hmel a zawn tur a nih phei chuanin in hmel hrim hrim kha chu hmeichhiain an ngaihzawn duh zawng deuh vekin niin ka hria a, i A chhe ber pawh kha that dan a dang deuh tih mai chauh kha a ni mai a. Chuvang chuanin hmu zo lo turin awmin ka hre lo va. Pathian zarah fate kan la nei ang maw? Chutih hunah pawh thenkhat chuan an la ti dawn. Vawiinah hian ka rilru keimah lam hnaiah ti mai ang, ka thianpa ve ngawih ngawih thianpa ti ngata kan in ka koh ve hi. A fate future hi ka ngaihtuah pui thin a ni. Pawi hi ka ti em em thin, tisual ve lo chunga a pa thil tihsual man an bur bun ve zauh thin tur te, chumi avanga bawlhhlawh an lo kai ve thin tur te hi ka ngaihtuah thin. A pawi ka ti vawiin ni thleng hian le kun ngawih ngawih ho kha in pum a na te a nih lova in mut a chhuak viau te nih loh chuan han dak chhuak teh u. A engama hma mut chhuah tum nghal ringawt chu a fel lo vang. Pathianin zan hi mut nan a siam a, chhun hi men nan a siam a. Mahnia kan kemah tlangval pakhat chu a rawn lut a, I zanah hian i ka mu thei lova ka meng a, chhunah ka mu thin a ti a. Nang chu Mizorama awm chi nih loh chu a US ah pem mai rawh ka ti a. A chhan chu kan zan hi an chhun a nia. Kan chhun hi an zan a nia. Mahni lawkah khan kan te ber ka naute hi US an thleng thla ve a, awm turin an lut thla ve a. Hei tlai lam tlai lam a nia chaw kan ei dawn a chutah chuan chaw eiah min sawm a a rawn tih kha zing dar riat dar kaw vel bawr niin ka hria tlai lam a ni tih zing dar riat dar kaw vel bawr khan tlai a ni chu chuti ni chuanin i a fuh vel dawn viau a ni tuna mut chhuak ho zawng zawng kha chu helaiah ni lovin khawvel lehlamah thawn phei vek ila. Va muhil rih sela pi ma tin tha mai lo maw tiraw? Chuan e Pathianin hun bi a siam ang te hi tunah hian hrisel tawk chauhin ni maw? A dik tak chuan hrisel lutuk tur rual tawk chauhin niam awm hle hle thei lo tur te harh vang Em em tur te in nih lai a, tun atanga in mut thluk chuan pasal an duh lo mai chu hei kan nula ho hian maw muthlu ho kha chu lo chhinchhiah deuh ru aw Linda tawng Linda i duh zawng in lo awm ve hlauh chuan a ban nghal dawn che u ni. Umm. Hmanlai kan pi leh pu te pawn nupui pasal ten zawn dan te kha maw? I an chhung te pawh hian an mak pa tur te pawh hian chhui zui ngar ngar mai nia maw? Dai an kal pawh hi an mak pa tur mak enge i an mak pa tura inleng an neih tawh nih chuanin nu ber hian a ve ru then then a, a elai hi en tlat zel. Engati nge a ek tum a lian nge lian lo en thin. A chhan chu mi hrisel tha chu maw an ek tum a lian a sek tal mai ni. Maw hrisel lo chu hmanni ah ka hrisel loh lai ka ek chu maw pencil tiat lek hian a khawh tha per per mai maw tawpah pherh an ti e khai taksa sawi pawn a duh khawp mai. Chuvang chuanin an lo chik thei khawp a nia maw? Chhunah mu em maw? A hnathawh te a chaw bar te lian em? An chaw ei lai te hmuh ruk an tum maw? Bang awngah an bih thla ru a, a chaw bar a lian em ti. Kha Pu Tluanga hmana ka rawn kalpui tawh kha kan upa kha maw? Kha chu a chaw bar chaw bar lian teh mai nia. A vei lam hi la hmang chiam zui leh nghal maw? An bar mai chu vawikhat An en a, a chaw ei lai ka hmu fuh ve a, a kha pu, i thiam lo zawngin chaw ei lo ka ti a, a nilai thawh tan zan hi chuan ti zawng hian ka ei thin a ti a, nilai thawh tan zana a bar a bar na lam kha vei lama thiam lo zawng la ni zui leng a, chumi khat tan chuan vawi khat an bar a nia maw, chu an ni hun lai tur chu han ngaihtuah teh u maw, keini chu tunah ve ruat fela te ho in chaw kan han ei a tiraw. Dan ti chu mai khai tiro mak pa la chuan it awm lo alawm. Hang tham lawih hian bar tur ti alawm. Maw hang tham lawih amah chaw chaw pawh ni se hang tham lawih in bar tur. Chu chu mi hrisel tha awm dan a ni an ti a nih chu. Maw umm tichuan e Pathianin hun bi a siam te ngaih pawimawh a Inkhawm huna inkhawm awm taka awm te thiam tur. Mutthluk hi ka duh ngai miah lo va kei tun tun hnai chho atang hian hei kum sawmli ral kan han kai ve tak hnuah hian nge ti ve nge aw ka upa ve tawh ania kum sawmli ral kan han kai ve tak hnuah hianin ka hriat loh hlan hian ka lo muthlu thin a kan kum sawmli ralin kai hma chuan mutthluk tum reng reng chu inkhawm laiin maw Mutthluk thiang lo. Tin, dul kiar pawh hi maw, kum 40 tlin hma loh chuan dul tih kiar loh tur. Aw, kei chu hei dul kiarah pawh ka fit tawh, ka kumah ka tling tawh maw. Chuvang chuanin i fit reng tur a ni kum 40 tlin hma loh chuan. Chuvangin, a hun ang zela awm dan thiam mi nih kha a tha em em a ni tih kha i kan sawi leh a nih chu. In mutthluk deuh zauh zauh takah chuan ka kawr te kan phelh phawt ang e aw. A la rei hmel turu, mahse rei lovang. Umm le. Enge le in nun theih nan enge zawng rawh u tih kha. In nun theih nan Amosa in enge zawng rawh u tih. Maw? Pathiana, ka duh dan tak a ni lo, a dik tho, dik lo awm miah lo. Kan hriam kan chhiar kan chhiar zo tawh a. In nun theih nan that lohna zawng lovin thatna zawng rawh u ti. Amosai, maw? In nun theih nan that lohna zawng lovin thatna zawng rawh u ti. Vawiinah hian nia chaw ka ei a, ka ka puar a, maw, ka nung alawm, ka nunna turin lawm ka ei kan ti ni maithei. Mahse, chu chu i taksa tan chauh a ni. Pathian thuin a hmasa in a sawi chu, nunna tihah khan nichinah kan sawi kha. Thihna chu thihna a tawp ringawt lo va, mihring nunna chu thihna a tawp ringawt lo va, chu min hnua i nun theihna turin Lal Isua'n engtin nge ti? Tu pawh min ring chu thi mah sela a nung reng a ti. Chu mi nungna chu kan hmuh theihna turin thatna zawn a ngai. Felna kan zawn a ngai, thil tha kan zawn a ngai tihna a ni chu. Amosa hun lai hian Israel hote an sual em em a, mi rethei leh mi hausa inkar a hla em em a, dik lohna leh fel lohna a tam em em a. Chuvang chuan Israel hote chunga Pathian thinurna hi a thleng mek a ni. Chutah chuan Amosa chuanin, That lohna zawng lovin thatna zawng rawh u ti. Tichuan in sawi ang takin Lalpa sipai hote Lalpa chu in hnenah awm ang a ti a nih chu. Thatna zawngtute hnenah, thatna beiseia Pathian duhtute hnenah hian Pathian hi a awm reng thin. Pathian awm lohna chu rapthlak tak a ni. Maw? Pathian awm lohna chu rapthlak tak a ni a, Pathian tel ve lohna inchhung tluka rapthlak rapthlak hi a awm lo a ni. Chuvangin vawinia hian kan dinhmun te te ah te thil tha hi kan zawng em aw tih hi kan ka ngaihtuah. Engvangin nge, engti zawngin nge thil hi kan thlir thin? Vawiinah hian sawi tel ka duh chu, kan thil thlir dan, thatna zawnna chang hriat tur, thil tha hmuh chhuah tum tur, thil tha hmuh chhuah tum tur nitinin i nunah thil tha lo i a lo thleng a nih pawn chuta tang chuan thil tha chhar chhuak mi nih tum tur a ni. Awle. Unau pahnihin awma tehkhin thu ka sawi ang. Unau pahnihin awma Tichuanin unau pahnih aw, unau nih tawh chuan ni e, a lo tam viau thei a pahnih tih khan a ti chiang nge nge lo turu. Unau pahnih lama mipa ve ve ni a, pakhat chu drugs addict ruih lo ngawih ngawl vei a ni a, pakhat ve thung erawh chu mi fel em em, sumdawnna ah pawh mi hlawhtling e, Pathian tih mi ni ve thung a ni. Chuan zirmite chuan an kawm ve ve a, pakhat zawk a sual zawk chu an han kawm a, engvanga hetiang hi ni nge ni a inhriat tiin an zawk a ni. Ani chuan, Ka pa vang mawle, a ti. Ka pa vang mawle, ka pa hianin ka tet te changin, ka tet te changin ka pa hi edik a ni a, zungawl ve ni a, Ka hmuh thin leh ka hriat thin angin tunah hian ka lo awm ta a ni, a ti a, pa sualna avanga amah kha sual a inngai. Chuan a tha zawk pakhat chun han kawm ve leh ta a, engtin nge hetiang dinhmun hi i lo nih theih tiin an han zawt ve leh a, ani chuan ka pa vang a ti ve tho chu. Khami an pa chu pakhat a nia maw, pa thuhmun an nia. Pakhat chuan a pa edik avangin amah chu edik ve ngei ngei tur a inngai a, misual a lo nia, zelah te lut a lut a, inchhung tibuaitu a nia. Pakhat ve thung chu a pa chu zu zu ngawl vei edik a nia, nimahsela a pa avangin ani chu a fel ta hlauh. Engvang nge? Enge engvang nge nin rin? A pa ngul ve ang ve lo vang. Maw? A pa ngul ve ang a duh leh lo vang. Aw, chu chu ni tiraw. An thlir na inang lo tiraw. An thlir na inang lo, an hmuh duh a inang lo. Pakhat edik zawk chuan a pa edik kha a hmu a, chuta tang chuan thil tha lo hlir a zir chhuak a, thil tha lo hlir a zawn tlat avanga a pa atang khan thil tha lo hlir a zawng chhuak a, a hmu chhuak a, chutiang ang chuan a lo awm ve ta, a pa vangin a sual. Pakhat ve thung chuan a pa en a, a pa awm dan chu tha a ti hauh lo va, a pa awm dan tha lo atang chuan thil tha a zawng a, tichuan mi fel tak a lo ni a, a sumdawnna ah pawh mi hmuingil tak, mi rawn, mi tha tak a lo ni ta a ni. Pa an nei ve ve a, pa an nei a, an pa pakhat a ni a. Chumi pa pakhat atang chuan mize pakhat tho atang chuan unau pahnihten thil zir chhuah a tha leh tha lo an nei. Engvang nge an thil thlir dan, an thil zawn a inhan loh vang a ni. Pakhat chuan thil tha lo a zawng a, chu thil tha lo chu a zawn ang ngeiin a hmu a, mi hnawksak tak, khawtlang tana mi hnawksak tak a ni a. Pakhat chuan chu thil tha lo vek atang chuan thil tha a zawng a. Khatiang kha kei chu ka ni ve tawh miah lovang, ka ni tawh dawn lo a ni. Ka pa ang hi ka ni ve dawn hauh lo, keimah atang hian chhungkaw thar lo piang chhuak dawn a ni tih hi a ngaihtuah tlat. Chuvang chuan vawiinah hian i engvang nge tih hi zawk che ila, a tam zawk chuan a sual zawk awm dan kha ni ang tru kan en thin. Tunah pawh hian kan entawn tam zawk chu kei chu ka family background a chhe em alawm maw? Ka nu pawh chutiang mi chu nia, ka pa pawh chutiang mi chu nia, a kan thenawm velah lah tam ropui si a maw? Doctor lena awm kan nia maw? Bawk kal ang doctor le lo a mahse sikal mah reuh maw doctor zir chhuak zo lo ho li degree nei lo doctor rawn awm maw chutiang ang zingah te chuan kan awm a tih vel kha kan mawhphuh thin ru mahse ni miah lo vawilah hian nang leh kei hi i lo chawr chhuahna maw i lo pian chhuahna emaw eng pawh i kiam vel a awm chu eng pawh lo ni rawh se Thil tha i zawm thiam phawt chuan chu thil tha lo atang chuan thil tha i zir chhuak ang a, mite awm dan tha lo chuan finna pe dawn che a ni. Chu chu ni, mifing chuan thil a zir dan chu ni. A thil thlir dan a thlak thin. A thil hmuh hi a hmuh ang ang a nih ang angin a thlir ngai lo. Enge a piah lamah awm, enge enge chu chuan tangkaina neih tih hi a chhut chhuak zawk thin a ni. Chuvang chuan i mawhchhiat zawng zawng kha nang pawh i thlak vek rawh. Amosa chuanin in nun theihna turin that lohna zawng lovin thatna zawng rawh u ti. I nu leh i pa i kiang vel a awm chu eng ang thil pawh lo ni se. Vawinia chu mi avang chuan helai hmun atang hian thil tha lo thil tha chhuak ngai lo an ti maw? Thil tha chhuak dawn khawp tih hi thinlungah awm rawh se. Lal Isua khawvelah lo kal a, Nazareth khua a rawn piang ngawt mai a. Miten an lo thlir dan chu enge Doctor Len a awm kan tih kha, Doctor Len atanga rawn chhuak tih ang deuh khan an ngai ang chu. Nazareth khua thil tha chhuak ngaiin min ti. Lal Isua mahse lo chhuak tlat. Khawvel chhandamtu hi Nazareth khua thil tha chhuak ngai lohna hmun atangin Isua a lo a lo chhuak tlat. Nang leh ke tana tangkai, nang leh ke tana tha ber, khawvel lung la piang leh tur, misual ber tana kua mi tha ber hi a lo piang tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia hian nang leh kei pawh thil tha chhuak ngai lo an tihna hmun atangin thil tha chhuah tirtu ni turin Pathian nena inzawm tlat nun nei tura kan nun theihna tur atana thil tha zawng mi kan nih a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan vawiini atang chuan nang chu eng pawh tuna i heta i awm hma zawng chin a, i awm dan te, i nuna thil thleng te, i chhungkua thil thleng te, khang zawng zawng thil lo thleng te kha Indelh beh tir suh. Khangte vanga sual a awm reng tur i ni bik lo. Pathianin sual turin a siam lo che a, tha a ama duhzawng ti turin, ama duhzawng atana awm tur leh khawvel hi thil mak danglam entir turin Pathianin a siam che a ni. Mi bik i ni a, khawvelah hian mi special tak i ni ringawt mai a ni. Nangmah ang hian awm lo reng reng a ni. Nangmah anga tha hi an awm lo re re a. I thil ti tura thil tha ti tur pawn nang ang tluka thil tha ti tura infit hi an awm chuang lo. Thil sual ti tur chauhin infit lo, thil tha ti turin i infit tawk a ni tih hi vawiin hian hre thar ula ka duh a ni. Chuvangin sual chuan kei chu ka awm dan te ka rawn chawr chhuatna reng te ka nih phung reng te a dik lo va, chuvang chuan tha thei chi ka ni ve hleinem. Chhungkaw tha ka nei lo, unau tha ka nei lo maw? Min hrilhtu ka nei ve hleinem tih kha chuan lam a tling lo. Chu mi avang zawk chuan nang kha tha hlauh rawh, chumi that hlauh theihna chu a awm a ni tih hi vawinia hian i hre thar ang u. Nunna, chatuana nunna kan chan theihna turin kan dam chhung ni hian thatna i zawng zel ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.